Vawiin hi Mimkut thla September ni 24 thaw tan ni kum 2025 a ni a, kan channel thlirtu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk cheu a ni. Tun tum chu mi entawn tlak vawiin chhun lamah WhatsApp hrang hrangah te group hrang hrangah video viral Mizo nu chhuanawm tak mai a video viral kan lo hmu a. Hei hian kan rilru a khawih khawp mai a, ngun takin kan han ngaihtuah a, a chanchin te pawh han dah kan chak khawp mai a, amaherawh chu han biak pawh mai ngaihna kan la hre rih lo va. Tichuan, vawiinnia social media group hrang hranga a video kan hmuh Pima Kungi, Aizawl Bawngkawn South a thingtlang lam atanga thil zuar a khatia hah tak mai a Aizawl a thil zuk zuar chawhmeh i lo fahran te zuar a thu te ama sum sen so vekin rice lo siam sakin a bawngsa sup tui hnai tak te a siam a amah pawh a sorkar ah PHE department a a nghet lova thawk lai niin khatiang khan inrinni ah te office kalin a buai em em a heti chung chung hian thingtlang mi Tawng mawi lo ni lo sela khawsak harsa zawk nitina an ei bar dap chawp a, Sumpai Aizawl lama eng emaw thawh chhuah theih nan tia khatianga harsa tak maia thil zuk zuar ve tawng mawi lo ni lo se mi rethei zawk kut hnathawktute hmangaih tak maia a thlawn vek a, rice leh bawngsa soup a sem video kha kan lo hmu a. Nangni pawn WhatsApp group lamah te in hmu mai thei a, in hmu in kan ring a, chutih rual chuan amah hi nu chhuanawm tak mai niin kan hria a, nu entawn tlak Mizo Kristian nu dik tak a nih avangin he video viral a hi kan channel ah han dah ve lawk kan duh a, amah leh midangte pawhin min lo hriatthiam kan han beisei a, kan rilru a khawih em em a ni tih kha thuhmaah kan sawi lawk a ni. Vawiin chu ka hmelhriat ka u ni bawk ka thian tha tak ni bawk chawlthang kungin ma kungin chawhmeh zuar thingtlang atanga bawngkawn south bawngkawn chhun veng ni thin bawngkawn south tih a thlak tak ah khanin chawhmeh rawn zuar te thingtlang atanga rawn zuar te kha a thlawnin rice leh bawngsa soup te sem a sem thin nih chu ui a fak awm ka ti tawp a amah hi a buai lutuk. Tun buai tak ania phe ah hianin ih a nghet lovin a thawk ta a chuan saturday pawn an kal thin ta a chuan inrinni ah a kal banah khan tihian tlaia an rilṭam lutuk tur kha a khawngaih a tihian a lo pe thin a nih chu chuan umm a thlawn vekin chuan chawhmeh zuar te hianin. Chawhmeh a thlawnin pek te an tum a mahse ani hian a duh lo a ka tiang a in tih dawn chuanin ka rawn pe tawh lo ang che u a ti thin a nih chu ui ka fak tawp a nih chu hei dam lai hianin a fak tur hi chu in fak ila a fak awm ka ti buai tak karah hian ih pickle pickle siam tur tam tak a nei a a inchhawp ruih karah kan dinhmun ang a ding ve te an ni a chuvang chuan ka khawngaih tawp a a ti chuan an ni chawhmeh zuar ho hi a chang chuanin ih zanah te tikhan zan thleng te an inhralh thei lo ta a an khua an thlen meuh chuan zing dar khat te sawmpahnih te ri thin a nih chu tikhan ril ṭam deuh a an awm kha a khawngaih tawp a khavang khan a thlawnin ti hianin saturday ni hianin a pe thin a nih chu maw. Aw a fel khawp mai ka chhuang khawp mai bawk kawr south nu chawlthawm khum hi hma khum hi ih a fel mi rilru tha ah samari mi tha a let tam takin Lalpan malsawm rawh se tih hi ka thinlungah hian a awm mawlh mawlh a ih Lalpan a let tam takin malsawm che rawh se Uma Kungi fel lutuk. Kan hmuh ang kha a nia thlalatu pawhin a sawi chiang khawp mai a, tichuan damlai hian fak turin fak ila tih kha video lo cover tu hian a sawi a, hei hi a dik kan ti khawp mai. Mizo te hi kan han ti thin a, Mizo chang lo pawh an ni mai thei e, hnam dang zingah pawh Mizo te pawh kan ni bik a ni mai thei, hei thusawi tu hrang hrang te pawhin an sawi thin a, mi an damlaia fak tlak chawimawi tlak, chawimawia fak tlak fak hi kan hreh deuh hlek thin ni te pawhin sawi a ni thin a, hei hi hreh lo ila. Hetiang anga midang tana thil tha titute hi kan chawimawi a, kan tarlan a, kan puanzar thiam hi a tha a. Chu chu anmahnin an duh kher lo pawh a niang. Chutih rual erawh chuan chawimawi tlak na nana kan inchawimawi thiam a, kan tarlan thiam a hi a tha em em a, intihhmuh zel thei ila duhthusam a ni. Tichuan. Pi Makungi hian kan sawi tawh ang khan heng rice te bawngsa soup han siam nan te hian ah sum tam tak a sengin a rinawm a, chumi piah lamah buai chung chungin a hun leh tha te sengin khatiang khan mi harsa zawk te tan Pathian rawngbawlna a ngaiin an sem kual a ni a, a thlawnin midang tana phut let nei miah lovin a luang chhuak a ni a, chawhmeh pek an tum pawhin kan ngaihthlak ang khan hetianga thil min pe dawn a nih chuan ka rawn pe tawh lo mai ang cheu tih hial khan an ti a ni a. Mizo tlawmngaihna dik tak Kristian nun ze mawi a lang chiang hle in kan hria a, a chhuanawm kan ti a, a ngaihsanawm kan ti tak meuh meuh a. Chutih rual chuan kan sawi anga ni e, hetiang anga mi entawn tlak, mi chhuanawm, chawimawi tlak te chawimawi hi kan tih tur a ni a. Chutih rual chuan puang zartu an awm loh chuan mipuiin kan hre dawn lo tihna a ni a. Chuvangin helaia video a latu leh khatiang anga han post tute leh social media WhatsApp group hrang hranga post darhtu mi entawn tlak Mizo nu chhuanawm chanchin a video te kan post darh hi a lawmawm hle in ka hria. Ani pawhin ngaih lo lamah a ngai lo tura beisei ila a chhunzawm zel theih te pawh kan han duhsak a, thinlung takin hetiang ang hi Mizo zingah ah sawi tur te pawh kan awm mai thei e veng hrang hrang khaw hrang hrangah thil tha ti midang tana luang chhuak thin tlawm ngaihna tak tak Mizo Kristian rilru dik tak Pathian duh dan a midang tana luang chhuak a mi rethei harsa zawk te tana luang chhuak thina hi kan awmin kan ring a chung te pawh chu inchawimawi hi thiam zel ila inpho lan te intar lan te hi ih kan uar deuh deuh te pawh a pawimawhin kan hria a he kan zo nun ze mawi tak mai ah inthenawm khawvenna te kawng hrang hrangah ah mizo tlawm ngaihna te a hniam sawt tawh kan tih mek lai hian a chawi nungtu tipar vultu a par chhuanna te an lo la awm zel a hi a ropui kan ti tak meuh meuh a entawn tlak entawn ila chawimawi tlak chawimawi ila hetiang ang hian kan ram kan hnam hi a tha zawngin inkai harh tawn ila mi entawn tur nut chhiahtu ni thei turin theih tawp chhuah ta ila a tha hle in kan han hria a chuvangin keini pawhin hei social media hrang hrangah a darh tawh tho avangin ti hian kan han dah a ni a a chhuanawm kan ti a fakawm kan ti tak meuh meuh a Pathianin malsawm zel sela an hma lam hunah tiin duhsakna sang ber kan han hlan a ni. Awle khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel a kan han dah theih a ni a, kan channel hi kan sawi fo thin a, a chanchin thar langsar mai bakah mi entawn tlak te, khatiang anga chawimawi tlak te tin ah a hlimawm lam te he laiah a thinthawng mai piah lamah khan chanchin thar bengvar thlak piah lamah mihring nun siam tha thei leh mi entawn tlak te tarlan tlak te chanchin tarlan theih zel hi kan duh khawp mai a, hetiang ang kan veng kan khuaah thil thleng a awm a nih chuan inthlahrung lova min rawn bengvar thin tur pawhin kan han ngen duh cheu a ni. Kan channel ngaithlatu zawng zawng te Vantawng Official Channel min lo hlut sak thinnaah thinlung takin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e, kan lawm e.